Ole thlir tu du takte hin sawain chibai kala buk le evek chewa arevla the life and share janela kalo lom le evek chew ni heina chuanin rooting hormone tha ka ti ve de kalo soidona chon he in hmang hianin a geranium vi pa in kan soidon ni geranium vi dan te kha in endua mani khan ka vi nun thei deuh dan ti te khan video ha karon da a chuan ti chuanin he ka vit lai te kha kalo da chia lawa ka vi nun to sa Zung kai dua to te kha in mulai khan karon phun chuak kha ani a tunlai han ro asuna sem ema film khuranga ya geranium in kat po in a chip in tua manga chuan khata khanin fungicide kan ti mai antifungal angchi kha in hnoyanga engemo enge jinai emo in hnoyanga chuanin rooting hormone tha ka ti em chu hei in hmang hian helai hian lime mo chinai puwa eina tana kan man thin nge mai kha karon hmang don ni hemi hmang hianin ka geranium te ka vit nung le a chungvel chu karon entir don chu ka vit dan te mun takin lo en ula mun takin lo ngai thabok ula abul tanga top thekin en lo chuanin ka thil di dan the in she thin don lo ani chuwang chuan ka soi reng to te kha zo na te kha lo om thina hoi takin en hun kha minute somvelania ani video hi mo lo en le ram ula ti in karon khongai na karon dil pa in thil tha karon thil don che uni chu in hmang hian kha geranium ka han kata ka han vita chuan chinaya khanin ka chia minute rei lo te minute ni thum ve ha ka han chia de wangwanga chuan hei kapot lei siam khi ko kopit le tak le bu si nge fawai zokha bu si ni len fawai tlem ha ka mixa tiang khan ka han vit le don ani a chuanin geranium hianin tui an du lo em a chuti rual chuan Rawh de upok kha a tha chuang lo ni chumo chuwang chuan a tui ka vi na tui ka vi na pot te hemi lo ko trei te hi mo ta hian tui ka ti hu sa vek bok ani chu lei khamo ko lei vi na tu kha chuanin ka soi man chu ka soi to chumo ko kopit lei tak le fawai ka vit na ka pola chuan geranium kha chuan a chip kha ka ti pop lo ni chumo geranium kan kata a chip lama kan kata chuan chuan among lampang kha kan han kat zum le a ta han chinai kata ta chinaya chuan chinai thi ka hmang lawa chuanin ka han soi du chu vit pa in kan lo ti le mai nga rooting hormone hi chi sang hi ka lo hmang ve to a hai ka ron da langa ka nei hau te po chuan enge khoi zu te po kan hmang thina chuan keima chuan effective ta bera ka sha chu hei ai eng te po ka hmang thau ni chu chinai ka man hianin an nung tha du bi khat ni chu chuan chinai thilo mo anung ti beng kuwa chinai kha ka hmang ta ni chu chuan an nung ta tuara chuan hemi po hi ka han vitanga chuan kal khat nuwa kan update te bok ron da zel don ni chu toplama hian lo en reng ula chuan tiang khanin ka han vita hemi tikhan chinai thilo tur khan mol te in ka han hol ko le phota ka vi na tur khamo chuanin rooting hormone hi vai ho siam chopte fast root te tiang khan chi sang om ni chu rooting hormone kan ti hian Zung kai Hmatna lampang ai ma hianin rooting hormone kan ti hian enge a fungal an troi lo na ti meang Zung hemi kan han vi a an nat na thlai nat na ina pangpar nat na ina aman lo na tur khati meng khami vikla ka veng tu kha ani zok ma hian ka sia ni chu chuan rooting hormone hi atangkai na a chuanin tikhan kan han vita a kan vi na mor kha lo wong him ti meng apan turte mo atroi turte la ka khana lo wong hima tikhanin kan pangpar vi te khan zung an lo kai Chhin da ni chu chuan chu ta poimo em chu hetia pangpar kan vi hianin lei tha hi la tel lawila chuan lei thiang lima mo lei fel fai thasa hian vitila an nung du big bok hian ka sia ni chumo chuan an het thatur ni a kan vi khan kan nem mukanga muk thatakin lei khan a in charanga akwang nen khan chuan khata khan Zung kha aron kai chuak mai tur ni chu tholeng dewa vi te kha a fu lo de khan ka sha Chhin ani chu hi saron te po pot lei thasa kan vi chuanin anung du em a khatiang khanin kan pangpar vi te khamo het takin kan met tur ni chu lei kha chuan hei vai ho po in lei taka mo lei tak kan ti chu he tlak lei
leiban chel chuan ate an vita aron nunga anni chuan routing hormone thate an hmanga chuan thlain pangpar tena kan vi azung kai tur hianin thil mun lum nong boxi inge boruak kal kwal thatna tho boxi hi an tha em a endinge polythene te mi in pangpar te an vita an chip an ti phui veka a hu hmang khan zonga ron kai thin an tita ase hi te po hi keima hian kala proof tat lawa ka keima ina karin dan chuan phui tlat ai ka chuan tle min boruak kal thot na khom se chuan anung theyang a hetia kan up phui tlat chuan thil te hi a troi du karing ve ni chumo chuwang chuan mun lum boxi nong boxi a hianin thil hian pangpar te han chuan kai thadu hian ka sheve a phul thau si mo chuwang chuanin kan da na hetia kan via kan da na kha kan uluka ngai ke point roina tha the na sale tuka varanda ka da kharwa thelo lama te ka seng hoi ve le mo chuwang chuanin zerenia mi inti pun nuai ka tumani chu pumin chu enge kan an don ni kan enze langa chuan tuna hian fur hi aron na le zwala vo in hi July hemi ka vi tak hi chu arei le deuh to ama se video ko ron da hi July ni sari ani to ni chu vo in mo July ni sari kum sang ni som hi pa ruk kan nau thleng le to a chuan hemi video ko ron siam har le ka han da edit vel te ka boy do wangin ka ron da lok thin thei lo thina ni sha thiam te po ka nge na hei kar masa le lam to ka vi khania kar ni chu aliam ve le to ni chu mo ka vi atangin chuan kan update chho le zelanga chuan ti han uluk takin ka han vita te lian te ka kat lai ka chu ka lo la to lo me a chip lam pang zela khan asang lu tok tur de ka han ka tatian ka han vit khan ni ta chuan ka kat na kha ka tuam thap boka asarangin enge chinai hi ka ta ka kat na hnuwa khan chuan sarangin ka tuam le vek boka a chip atanga tuelu lo nan te khan mo ka thiam dan khan ka ngai that dan khan ti beng ka han tuam ve a tun thleng ki chuan an la thilo hlom chu ani a ka kat na hnu te chu fur hi ala rei don boxi a August July thlap tuan ala nya August ani le bokanga ti khan September thla te por wala sura yang kha ani ta en po ni sengin an him na tur kha chuan kan thei angin hun hula te hulhia pa te kan da anga di thlapar fe ma te pangpa kan da lawanga mo hemi ro asi sengin a the hi chu then hi chuan an holo lu to kani chu holo lu tok ti meila an holem lawa ama ero chu di thlifar fem na deu thei far fop ang far na deu anga hi chuan an ngei bik lo ni chu eng pangpar ma hian far fem hi an ngei lawa an troi du ni chu chuwang chuanin film khur kha ngai khop maya takata wang han lo khat ve ro ka ti na kher poni lawa experience nei nan te tin ka han kat lui ve shim te poni mo nung thei lo tin fur pu ya jerenya kan vit ni ani amia eng poni sengin anung an omanga thipol te pon om tura ngai la chang khanin kan en house langa chuan he ti han ka han to na mo a chip ni lo ho kha chu chan chu tuite khalu tang ti kha lom thau ta chinai ka hnoya ka han to na pu sarangin mo chang khanin kan han vit vele ani a chuanin kar hne hnuwa hian enge an ti kha kan en chhole do ni ti khanin thilpoi ma ko sei pa zelang mishing chu injir zel tur kan ni kan ti to khamo kan thiam lo te kan sha thiam lo te polo zo tre lo ula chuan he ti hianin ka handa chuak ta a ka kar hne hnuwa chuanin atiang hian an lo nung chho ta a ka da na te po ka son ka ti khamo ka vi na hi arei to a ka hne aliam to a chuan chumi hnuwa chuan he kan update le a chuan pathum vel chu an lo troi ve ni chuma bak zong hi chu an nung to tura ka ngai ni a na thar te an lo chwa ve a chip lama te khan chuan hei heng ho te po hi greenhouse te kan nei lawa greenhouse te ka han siam chupa roi nan the lo na an the na sat lu tuk lo nan ti in ti hian polythene chunga ka han khunga chang chuan ka chin phuya ama ero chu phui lu tuk kha a tha ka ti le lo wang khan ten kan hong le amo chuan he bana chuan ti hian ka han china ama ero chu chu soito hnu angin boruak theng tho khan ma mu kha ni si a wap lu tuk kha chuan an troi le si kha hlom si a ten kan hong thole a yang khanin harsa kher kwal vel khop mea pura geranium han vi chu greenhouse te kan nei ve lem lawa ka pangpar en kol dan soi shim hi chu in sha tur chu greenhouse nei lo tan te
ani a ke ni outdoor to pa pangpar and gold te hi hau tak ve ni chumo ti hian a chhipa hian ka kat na chhipa khan line ka chinai kha ka hnoya chuan ka han tuam le kha ani a chuwang chuanin ni thil tha ni a ka hriat te ka ron sel ve thin chewa min lo ngai phut sak thina in chunga pawh lawn thu ka lo soya chuan thil dang te pawh kan sei ve le zelang kha zong kha voina kan update thei chu lo ni phot ro se